Hello vawiin hi sanghnih sawmhnih paruk ahh May ni sawm leh pathum inrinni a ni a M and N family atangin ka lo lawm leh vek chauh a vawiin chu khua hnawng hle mai boruak pawh a chiau pur mai lai pawh hei chhumin. A bawh chiai mai a engmah lang fiah reng a awm lo a nih chu. Marawh chu June thla a ni a, ruah te a sur that chuan a ngaihthat thlak a ni. Umm tichuan tunah hian sam tawk hi ka report dawn a ni. Umm an lei hi an kham tawh lo va, chuvang chuan sam tawk tiak hi ka rawn report ang a, hemi hi umm. Ka report ang lei kham deuhin an lei ei tur an neih hunah a rawn parin a rawn rah nghal mai dawn a tin helaiah hianin ka naute hian lei min mix sak leh tawh a hei mi hi fel a nia umm chuan hetah hian red lady red lady hi an tha tawh a nia hei umm heng ho hi red lady hi zahin ka zuar mek a tunah hian ka hralh ve reng a ka van nei a. Ih red lady te thlai tiak thei tiak chi hrang hrang te uhh tun tunah hian a lei hun lai leh phun hun lai tak a ni a tichuan hei hi lei leh balu a in mix sa a ni a tah hian coco pit te buh si te leh lei tha te kan han mix leh ang a tian hrik a hrikna a lei hraw hi. Pot mawngah te ka hmang mai a tikhanin a remchang em em mai ni aw. Tihian lei hi ka uluk em em mai a kei chuan maw ka lei hman hi. Chuvang chuan ka rawn lang leh lawk a nih chu. M and N family atangin ka lo lawm vek chauh a tichuan aw ahh hmarcha purple ka lo entir leh lawk ang chu. Hian chhak lam veranda ah hian hmarcha purple te ahh pardi te ka dah a ka pardi pawn lo tha tawh khawp mai a hei heng hi maw pardi hei pot ah kan dah a tichuanin bai kan han siam hunah kan duh hun hunah khanin hei a zik dawng deuh awm phei chuan a zik ah te kan thliak a rawn chawr no leh hlep hlep a maw chuan hei hi. Pardi hei a pawt lian deuh te pawt teh deuh te heng hi ka nei a ni chu pawt teh hi heng ho hi pawt khat za a nia pawt lian deuh hi pawt khat za hnih aw a nung sa vek a nih chu hei hi umm tichuan helaiah hian king chilli inchungah a rah ka dah a helai chhak lam veranda ah chuan a la rah lo ho rawn par tan hi ka dah a hei hi king chilli a nih chu aw. Chuan purple chilli aw purple chilli hei an thak lutuk a hei hi maw tun hma chhuak purple chu hei hmarcha pangpar ang a ei theih loh hun mawi ang chi an tih ang kha ni ve lo a hei chu a rawng hi a purple a amaherawh chu a thak aw heng hi a thak a hei hi tlem a zawng ka la nei nih chu vawiinah hian ka hralh nual tawh a helai pawh hian lo lak chhuahna ni maw kan dah kuah kuah lai hi kan eng lo ang e tichuan heng hi a rah tiar mai a aw tichuan. Umm red lady te pawh an la awm nual a ruah tui te in hak ve deuh hei an rawn eng ruah tui ruah an do nasa lutuk a maw hei a zung te hi a turu teh mai a nia hei a zung hi tam lutuk tawh lei tha an mamawh tawh a nih chu tichuan heng hi butter chilli aw butter chilli a ni a umm. An rawn rah tep tawh a ni chu butter chilli umm hei hi hei thil var in a bawh chuan thil var in a bawh na lai tak hi kan ti fai zel ang aw hei thlawk sep sep hian in maw umm hei hian in an lo bawm chuan a hnah kir ve duh thin aw hei hi ka kap ve ziah a mahse chek chek ve reng an ngai an tha tawh lutuk a hei an rawn par tep a heng hi butter chilli. Tui hmui hiang ho khan nih hi aw heng awm nual a heng te pawh hi aw tichuan umm ahh umm kan location kha kan sawi lawk ang a kan location hi Tlangnuam Vengthar Primary School two Khu khu Primary School two a ni a a opposite ah kan awm ni chu a chhakah hian Presbyterian biakin a awm a maw. Umm helai rose te pawh. An lo par sep sep a, rose hi a mak zia chu fur lai pawn an par reng mai maw hei par bawr tep tep pawt rose ang chi te an nih hi hei. Hi lo bye bye la umm horti fair ah kan inhmu leh vek dawn nia lo ti ve la aaa fel thei nia tah hian sam tawk te bawkbawn te ka report dawn a hna kan thawk a chumi hma chuan umm ka rawn ti lang zuai zuai nih chu aw tilai mi hi ka lo ti lang lawk aw bawngkawn a aaa ka thiannu. Ro in min pek a nia tereuh te aw hnah khat lek awm laiin min pek a nia la rei lo lutuk hei monstera hi maw hei a la rawn rai leh tan zui a maw tah hian hei min pek hi a tha em em mai a chuan heti lai ka monstera a te pawh hei a rawn rai leh tawh a nih chu hei te hi hei zik a rawn nei dawn hei hi maw duhawm tawp a inchungah lawn leh lawk ang aw. He khai chhum a zing nasa lutuk a maw hei Rabakia ni hawi anga par te pawh hi hei eee khai an va han mawi tak hei an lo par vul chuk bawk a maw heng ho hi chuan heti lai hi sap pangpar te chuan red pawm pawm. Tukin zingah hei helai mi hi ka cut a nih chu maw hei ka cut a ka rawn ti lang lem lo nih chu tih lan reng pawh in lo nin ka hlau a ka ti lang reng duh bik lo nih chu maw tichuan heti lai hianin hei white daisy ka nei bawk a mawi lutuk a hei te hi maw chuan rose te pawh hi an lo par ve hlawrh hlawrh a orange ho hi hei inhmu mai em hei. Mawi lutuk a orange par hi maw hei mek hei orange colour a nih chu hei hi. He ti lai hi ah Singaporean orange colour aw red colour a ni ber ang chu a ni a. Chuan hetah hian ka thi di te pawh hei an lo buk nasa tawh mai a maw eh mahse fair ah chuan ka keng dawn lo hemi thi di hi chu maw chhan chu ka tih par tur a mother tur a ni a heng ho hei zung kaih tha ho hi chu tlem a zawng ka keng maithei mahse ka keng lo maithei heng ho hi chu maw umm heng hi ah ka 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 eh eng nge ni kha ka thi di maw blueberry shake ho hi an tha em em hlawm mai a ni aw ka phone chu lo tlu a nih hi heng ho hi an buk tha lutuk a he thil hi maw umm heng ho hi a ni a ka thil neih te aw. Tichuan blueberry shake tho tlaiah hianin mahni lawk khan ka vit a maw hei tam deuh ka vit a chuanin hei hmun khat an ni a hei mahse heng ho hi zung rawn kaih an chak a nih chu hei a zung tlem te hmu em aw aw zung tlem te an lo lang a a zung tlem te lang ho kha ka dah hrang a nih chu helaiah hianin heng hi zung kaih vek a ni a tichuan helaiah hianin a kaih a kaih tep ho a zung la lang chhuak lo nung tha tawh si hi tlaiah hian ka ti lang bawk a maw chuanin hei chhuar thar ka nei leh tawh maw hei ti hian chhuar thar a hnuaiah hianin ah daisy vel vih vih nunna tur kan pa in chhuar chhawng min siam sak a ni minah maw ka lawm khawp mai kan pa chungah pawh hei. Tichuan a then chu ka la dah lo a hei tihian chhuar chhawngah hei daisy ahh kan ka vih ho peach colour te rita pink tih ho te maw ka vih ho kha tah hian ka la dah a nih chu hmun lum si hmun thengthaw si maw chuan hmun lum si hmun thengthaw si ah khan an awm dawn a nih chu chuan tah hian ka mums ho hi heng ho hi. An ni bawk a maw umm khai a nuam a nia pangpar hmun han fan kual hi chu ti rawh u. Tichuan tah hianin blue tea blue tea hi umm hei a zamna ka siam a duhawm reuh tawp a maw hei hi kan ti lang leh aw umm blue tea a ni a hei hi hemi blue a par hi maw umm tui sava hian blue tea eh tui sava kan chiah a tichuanin in ah hrisel em em mai a. Antioxidant te khatiang hriselna chi hrang hrang pai a ni a blue tea hi maw hei hi a zamna te ka siam a zam thlap a hei par mawi em em mai a hei hi umm heng ho hi blue tea hi a zamna siam sa thlap lei duh tana lei theih a nih chu aw umm. He ti laia ka ka hling te pawh lo par hlawrh hlawrh a nih hi. He rose eng rawng tak niang maw hei rawn kuh mum tan a umm ka green house chhung a nih hi hei. Hei hi blue daisy blue daisy a ni a a kuh mum ahh tam deuh ka rawn zuar dawn a hemi hi a sample tur a nih hi hetiang chiah blue daisy hi tha deuh deuh mai ka nei a tunah hian aw umm. A nuam asin hei ka green house chhung ania zim hle mahse heta tang hian Pathianin nitin sum kan nitin eitur min pekna hmun green house duhawm tak mai a nih hi kan pa ina min siam sak a ni a ka lawm em em ni tih te kha ka rawn sawi tel dawn hei geranium te hi an par hlawrh hlawrh mai a hei. Kan rawn ti lang vek ang aw tihian engtik lai pawh min par sak tu geranium an nih hi duh em duhawm em em mai an ni a umm he khai dynasty dazi pawh tulip te maw he chi hrang hrang mai hei an par mek a hetah hian pantas te maw hetah hian pudina duhawm deuh deuh mai. Va han tha hlawrh hlawrh ve ka pudina ho hi hei an hrethiam mai ang aw saw lai saw king chilli lo lang rah thuah thuah mai saw in hmu em aw. King chilli rah thuah thuah a ni hi hei a duhawm teh mai a ni ka king chilli hi aw hetah hian parfung rawn chawi an awm mek bawk a tukin zingah khan ka hralh a hun thar veng atangin ka hming pui ten maw aw kan eh eng nge ni ka pa te kohhran pui assembly of god a mi mawi tei ten min lo dawr a ni pawh an chungah lawmthu ka sawi a umm hei king chilli rah lai hi chu duhawm teh mai nia aw he khai hmuh a van nuam e ti rawh u umm hei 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 pawh hi mawi a saron te. Chuan hetah hianin eng nge ni khah drumstick umm umm eng nge khah aw aw moringa moringa kan tih kha nia an lo lian tawh a hei ni an mamawh tawh a ni hi daihlim ah ka tah rei lutuk tawh hen teh u moringa a nih hi aw hei tha lutuk hei hi heng ho hi mahse fair ah hian ka keng duh ngim aw ka hre lo an lo tha hluam hluam tawh lutuk a maw moringa hi. Heng ho hi an ni a aw hei eee khai geranium pawh an mawi na rawh e ti rawh u hei an mawi teh mai nia aw hei. Chuan tunah chuan sam tawk te bawk bawn te kan report ang lo en ang aw. Ka sam tawk report sa a nih hi hei. Kan report leh ang tikhan ih kan report ang tlem a zawng sam tawk hi sam tawk hi sawm ngawr aw sam tawk hi sawmthum hnih riat niin ka hria hei hi sam tawk hi paw sawmhnih pariat kan report ang a bawkbawn hi sawmthum pahnih niin ka hria. Hortifair ah hei hi chu ka keng kher lo ang a chhan chu July thla ah hian ah pangpar zawh se sia siasawn hianin fair kan nei leh dawn a chumi hun atan chuanin kan ti ang a tichuan ih Pathian zarah June ah kar leh a kan fair neihna tur hmun hi lam mual a ni dawn a ka subscriber te viewer te kha lam mual a lo kal theuh turin. Ih hei ruah a sur pawhin Chung khuh kan nei dawn a nih chu aw a hlauhthawn awm lo. Lammual hmunah horticulture sorkar hnuaiah khanin fair kan nei dawn a, tah chuanin eh eng nge thil chi hrang hrang pho chhuahin a awm dawn nih chu food lampang te maw eng nge ei theih lampang te chuan eng nge ni ahh pickle tih vel te tin tomato dawnfawh tih vel te thil chi hrang hrang a awm dawn a ni saw tur kha tin zirtawp ni ah phei chuanin khami association englo atang khanin kohhran hrang hrang te pawh kha training an nei dawn a pangpar khawi tih vel te maw horticulture hian tun tum chu ah he hun hi a ti changtlung hle dawn niin a lang a a lawmawm dawn khawp mai kan kohhran pawh kha pangpar khawi zir tur khanin tih kan ni a tah chuanin ih phut eh eng nge ni khami fair ah khan lo kal turin mi zawng zawng ka subscriber te viewer te ah zokhaw lama mi district hrana mi te pawh kha. Lo zin ula tha ang a nuam dawn lutuk. Thlenna turin neih loh chuan kan in a in lo thleng dawn nia ka lo mikhual vek dawn chu nia aw. Tichuanin khang te kha umm lo zin ngei ngei a ngai nih chu. Ah amaherawh chu tun tum saw hi a rei dawn lo lutuk a nih chu nilai nia kan inthiar lut anga tichuan kan inzawrh hun tur chu. Nilai ni ka ka ti nilai thawh tanah kan inthiar lut ang a tichuan nilai eh nilaiah kan inthiar ang a ka tawng sawi nawk nawk a min lo ngaidam rawh u umm ka buai ang ang hian ka zin ka ri nawk nawk a nih chu nilai ni atangin fair kan tan dawn nilai thawh tan zir tawpah kan tiak dawn aw. Khami kan fair hun chhung kha ni thum chhung chauh a ni dawn tih kha kei mi tawng sual nawk nawk nu hian ka rawn sawi duh nih chu. Tichuan ka video hi a tawp thlengin min lo en ang a, chuan min la subscribe lo pawh khan min lo subscribe turin ka ngen chauh a, a chhan chu min lo subscribe khan min lo share chhuah sak khan mite tan malsawmna in lo ni mai hei thil phun dan te thil report dan te hei ih a nazawng an hei thiam lo palh ve te hi awm ve thih thin a nih chu maw ka thiam ber phei chu ka ti lo va marawh chu ih hei ka tih dan te in lo zir ve ang a tin comment ah te khan ka hmarcha hi a tawih vek zel te in lo ti a ni e tui tui te hi an hak hian an zung te hi lo lawng in a lo tawih chhe ve duh a nih chu aw. Tichuan tunah hian ka eh eng nge sam tawk report dan a ni a hei hi hei hi pot ruak a ni a tichuan kei chu ka lei neih ang ang te ka hmuh ang ang te ti hianin eh ka thiam ang ka ri bawrh bawrh mai hei sam tawk a zung nen a nia a hei hi a kung a ni hei ti hian. Pot chhungah te hian ka dah a chuan kan lei hrikna hei a lung hrip hrep hi maw hei inhmu thiam mai em hemi nen hianin hei hi lei thawl tin lei hang te pawh tel ve anih chu tikhan ka tih hnan bawrh bawrh mai em aw tikhan inhmu thiam mai em aw tikhanin kha zawng kha a ni a thil in report reng reng hian ah engtin nge ka tih ang ih tam tak hi chuanin bawng ek te ih bawng ek te tam lutuk ang chi kha tel a ngai lo anih chu hei hmarcha bikah phei chuan bawng ek hi a haw deuhin ka hria chhan chu maw a ti lawng ve deuh hmarcha te hi a ti hei a hrik a ti tam ve anih chu maw chuvang chuanin kei chuanin bawng ek hi ka hmang lutuk lo va. Bawng ek tawih tha phei chu a tluk hi a awm lo marawh chu hetiang hmarcha velah hi chuanin ka fak ber chu englo hi ka fak thuk vut hi maw chiah ula filter ula kha kha in spray thin dawn nia kha kha maw thuk vut hi tha lutuk a chuvang chuanin tih dan kha ka rawn sawi anih chu. Tichuan hmun hrang hrang atanga min lo dawr thin tu zawng zawng in zavai chungah khan lawmthu kan sawi nawn leh duh a nih chu. Pathian khawngaihna rilru reng reng a hriat seng loh maw thlamuanna min pe tu Lalpa ah chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang lawm rawh u in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se Lalpa chu a. A hnai i engah mah mang ang suh u a ti a Pathian thu. Pathian mi kan nih chuan engah mah mang ang lo turin hriat tir kan ni ta a ni. Chuvang chuanin engah mah mang ang lo tura tih kan nih avangin kan mang an thin pawn kan mang anna te kha hla siamtu nih mang an a hnen thlen la a nin a lo tanpui ang che tih ang deuh khan kan mang anna te Lalpa hnenah kan thlen fo te kha a pawimawh a ni tih te kha ah tawng eng nge ni hnathawh pahin ka rawn sawi tel deuh duah duh a nih chu. Chuan lei mix hi mi rawn zaw ziah a, eng eng nge i mix min tia tin ih kei chu ka mak dangdai ve ang reng lutuk a, tuna hmarcha te pawh niang eng pawh hi ka hman hi eng nge ka lei mix ta hi ka hmang vek mai a, ih hei ka a ui awm duh ang reng khawp mai pangpar tan bik a hman tur ni awm tak pawh hi hmarcha te sam tawkah te hian ka hmang a. An ngeih hlei hlei a maw? Hmarcha te pawh tha tak takin an lo rah a chutiang chu ni vangin hei polipot te hi hei a a a a ti hianin ka zai riak riak a ti hian hei phel a nuam lutuk a ni ti hian maw hei e khai an zawng an tha lutuk a hei. An zawng an lo tam lutuk lei tha an mamawh tawh lutuk a maw chuan hei hi a zik ka cut ang hemi hi maw a zik ka cut ang a tichuan a rawn chawr no ang a a chawr no apiang helai hi kan bal ang hei a zik rawn chawr mahse helai hi inchi thum inchi li vel chu a ruakin kan dah ang maw chuan tan hei pakhat pahnih pathum pali vel rawn chawr khan branch a rawn nei ang a tah chuan tam deuhin sam tawk a rawn rah dawn a ni aw. Tah chuan ih khang kha kar eh eng nge ni sam tawk te bawkbawn te ka tih dan a nia ram ramhnuaiah phei chuan ka bawkbawn te ka sam tawk te chu huan ami phei chu tunah hian an rah tan der tawh a maw hei hi pangpar lampang ka buaipui rei em avangin ka ti rah eh ka la ti rah lo zawk a maw. Ka zo tep tawh a inleng han neih zeuh zeuh hi chuan hna hi sawt lo ve a mahse inhralh hi kan duh ve tho bawk si a maw tunah khan chhang ur kawn atangin kan lo dawr che min ti anih chu chhang ur kawn atangin. Kan van nei khawp mai ruah sur hnuaiah kan van nei a ni Pathian zarah ruah sur leh sur lo pawh a ni lo min lo dawr tu tur hi chu Pathianin a rawn tir tawp mai a ni scooty in an lo kal a maw. Ka lawm khawp mai. Pathian hnenah hian lawm thusawi mawlh mawlh hi ka ba tawp a ni mai. Hei i lei hrawh pawh ka hmang zo tep tawh. Umm. Khan eh a mawng lama tia ka dah hian maw zung an rawn thlak a an ngeih tawp a nih chu khami lei hang vel kha maw. Nia vawiin chu a thil phunna chi ngawih ngawih tawp mai ang maw. Tuna mi khan lei chu an lei duh mahse ka hrawlh zel chuan dik tak chuan khaw a lo fur chho sia keimah hman tur ka nei lo ang tih ka hlau sia lei mai tur te a vang sia maw lei hi vang lutuk a nia. Sur duh tlek tlek khawp mai umm khi ka hrehawm tawk aw. Hei hi ruah do tir nghal hmak ila maw chak lam veranda ah i hre em. Hei a zung a tha khawp mai. Khan dah tawp rawh. An chu lei hraw kha kan hman tel loh chuan maw lei pangngai kha hek lutuk a a ui awm sia maw. Ai la bun lo mai rawh hei ti fai phawt ila maw heng ka report sa hi chhak lamah dah chhoh phawt ka duh. Samtawk hi kan lo report zo ta a hei an duhawm teh mai sin aw heta pawh hi tihianin a zik kha kan cut dawn a ni aw. Hei hi hei ti hian a zik hi hnai te lo en teh ti hian a zik hi kan paih ang tah hian aw tan tah hian branch a rawn nei dawn ta a ti hian a vaiin a zik kan cut vek ang aw ekhai. Hei a zik kan paih vek dawn a nih chu a chhan chu chuti nih loh chuanin a rawn no thei dawn lo hi a chang sa tawh ta a ih chuvang chuanin ekhai a zik kan paih vek ang. Tichuan samtawk hi kan lo report zo leh ta a umm samtawk kan report zawh bawk bawn kan report leh ang a chuan hei inrinni ruah tla pawrh bawrh karah lei te kan han siam a tichuanin umm video rawn tih chhuah loh aiah ah ka thil tih ang ang nitin ka hnathawh a nih chu tunlai chu nitin video ka rawn upload a chhan chu nitin hian hnathawk loin ka awm ngai lo Pathian zarah hnathawk thei a ka dam te a hlu em em mai a maw umm tianin inchungah dah chho anga a rit lutuk lo mi hming te pathum thum te chu umm chhuk chhohna te hi a buaithlak ve reuh sia maw hei. Bawkbawn ka la report ve tur a nih chu maw umm inleng neuh neuh vawiin chu kan nei reng a zing atangin Pathian zarah inleng kha ka nei ve reng a ka lawm khawp mai hei. Inchung inhnuai kar tawn reng a ngai maw? Hmarcha te kan dah kang lawk ang a maw? Ui ham. Ka keng chili hi chuan tha ve pangai a ni tiraw an hnah kir si lo maw an duhawm tawp alawm. Thak tawh e aw enteh pudina hi an that tawh zia chu heng ho hi a tha tha ken turin ka lawr khawm ang a maw ten duhawm tawp alawm hei kan ti lang ange aw hei hnai te ah hei duhawm tawp a in hmu thei maw hei hi. Hei pudina a nih chu duhawm tawp umm hna kan han thawk bawrh bawrh te hi a nuam a nia aw hna thawk thei a kan han dam ringawt te hi hlu deuh mai a nia hei kangah ka va dah daih a ni. Ka che neuh neuh reng mai ni tunlai chu maw chet neuh neuh na tur hi ka nei reng a. Sam tawk helai hian kan rem lawk ang e nikin lawkah chuan kar hnih khat a liam ang a a rawn chawr ang a maw tha deuhin a rawn rah ang a sam tawk rah duh hun hun a lawh theih kha kan nei leh mai dawn a ni umm nuam thei nia hemi zawh hianin bawkbawn kan ri pawt leh ang a maw king chilli te tunlai chu fur a nih vangin thlai tiak lampang hi maw rilruah hian a lang a nih chu thlai tiak hi ih a awh awm ve thin a maw. Tuna mi hi sam tawk lei kham lo kha kan han report a lei tam tawk lei tha nen kan han pe a tun atanga kar khat hnu velah kan rawn ti lang leh ang a maw duhawmna hlirin a lo khat leh mai ang sam tawk kha tha deuh deuhin kan han nei ang a a duhawm a nia hei. Bawkbawn kan ti leh ang a nakin lawkah chuan maw. Mek hai. Rabakia par hi ti lang leh zuai ang hmiang. Mawi lutuk a hei. Hei pui. A mawi a nia aw. A pawt zawng zawng nen hian a inrem tawp a maw he thil hi. Hrethiam mai em hei a pawt a nia. Hei hi nihawi par nen hian a in ang teuh lutuk mahse nihawi par a ni lo maw Rabakia mawi em em hei a lemah te pawh hei artificial ah te pawh an tih hi hetiang ang hi a ni a a nalh em em mai a ni hei hi kan cut a rawn chawr zel a ti hian a rawn par zel a nih chu aw hmuhnawm teh mai nia hei pawh hi. Chuan hei hi bawkbawn aw chuan pudina hi hmun khatah kan dah leh lawk ang e hralh tur chi ho kha duhawm deuh deuh chi kha hmun khatah kan dah ang a hei hi fair huna ken tur a nih chu aw an duhawm reuh lutuk a an lo buk hliam hliam tawh a maw. Ka va han duh tawi tawi tak em. Hei hi a lo khawro deuh a ni maw. Khawro khawro umm king chilli kha lo lang ve hrim hrim teh se king chilli hi a rah hi a tha tawi tawi em a lo lang ve hrim hrim teh se. Rah hi bawr tha te sin a. Hui ham. Pudina pawh hi an lo tha hlawrh hlawrh a nia aw ka pudina hi maw kinah fair hunah ka lo keng anga umm ni duhawm teh mai nia aw hei an tha hlawrh hlawrh lutuk hei pot khat a lan dan a nih hi aw hetiang ang hi nakinah hian a zik hi zik khat deuh te hi Tuiah hian han chiah ila han in ila mut hi a tui em em mai a ni. Heng hi ah damdawi tha lutuk a ni a thisen sang damdawi te a ni aw hei hi chi hrang hrang damdawi a phur thakah te pawh a lo tha a ni awm e aw chuan he khai hmuhnawm ka ti lutuk a maw kei chu pangpar hi aw hei chu va hmeltha ve hei te hi hmeltha tawp geranium. Lo lang ve leh tawi tawi teh se aw Lara Andria hi par mawi sawt sawt lutuk a maw hei mawi tak a ni hei mawi dan chu mawi ta deuh dan chu mawi tak a ni ringawt umm. Chuan helai saron hi lo lang ve rawh se lo lang chak ve tawi tawi a hei saron kung bulah hian pudina ka dah a nih chu a lo nung ve ringawt a hei nuihzat thlak a tha luah duah luah luah sia maw a chhawm a chhawm a ni mai a chhawm umm. Lei tha siam dan tunah kan lo ti lang e chi hrang hrang ti hianin an mix ta a a chawhpawlh dan kha lo melh ru aw kan ka zung lawk dawn hui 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 zung ve hlawk. Uluk sur sur ania lei tha mix tur khawl hi maw kan machine soil soil mix machine a ni ka machine a ni ka machine taima bawk sia maw fel bawk sia fel tak a ni fel over tak a ni a lei tha siamin thil kan tih hi chuan e an tha tluang purh mai a nia. Mihring pawn an ngeih ka ring. Khami tih zawh ah maw ka chain a dawl hi kan ti lang dawn nia a tha hlawrh hlawrh em mai. Bawkbawn lam ve thung ri phawt lawk ang aw. Lei hi kan la chhuak leh phawt anga hekhai. Mihring hi kan indaih lo a hna hian min daih a ni. Lei point te hming te helai mi hi ka hmang phai leh tawh a maw helaiah hian a dah leh theih ang tan maw eh a dum huam mai ni ka lei chu mak lutuk hei rei lo te ah hian maw. Tha tak an ni tha tak. Umm ngaih mai thei ni mihring pawh hian. Eitir ila. Bawkbawn kan report ange u. Engte lo melh teh tikhan a lang em? Engtin han siam rem rawh le. Hei helai hi lang sei hriam ti hian thian a lang ang em tikhan eh thank you a tha e tha e bawkbawn kan report leng a. Hmarcha ah te ih bawkbawn ah te pawh aniang sam tawkah pawh king chilli ah pawh engah pawh khan keimah hrim hrim chu ka lei hman a in ang vek aw lei danglam bik ka hmang chuang lo ania amaherawh chu ka sawi tak ang kha ni chinah pawh inleng kan nei a keini chu kan hmarcha hnah hi a kir zel a an tia nia khami taka kha maw. Hmarcha hmarcha pawh eng pawh ni se an nat hnu an kir hnu chuan ven a har tawh a ni. Chuvang chuan an kir hma atangin ih ni hnih danah ni thum danah in thlir anga in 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 check anga ih nangni phei chu hei ti mai ang tawng huat thu suah in nei tam dawn lo tih a hria sat a in nei tam berah pawh a tam zawk te chu in nei anga zau deuh deuh hmun zau deuh deuh te pawh pawt zahnih zathum pawh in nei tho ang amaherawhchu a tam zawk chuan. Ka hmarcha hnah a kir zel ti zawk chuan enkawl tham lek lek in neih ka ring post sawm te post sawm panga te maw tah chuan a hnah keu kim kha har lo a hnah kha tih hei a hnah hnung lamah hian thlawk thlawk sep sep var sep sep te hianin a lo tui thin a maw hei var deuh rik riak hian kha kha in ti fai thin ang a kha kha ih khami in tih fai thin kha chuan a hrik kha awm dawn lo aw. Khami tihfai lova tui pek tluk tluk a lei tha pek tluk tluk lam a ni lo. Hrikin an bawm chuan awmzia a awm lo aw ka kha inhriat a ngai. Bawkbawn pawh a ni tho eng pawh hei ih ven ngun a ngai nih chu sap thufing ka rawn sawi fo kha Mizo thufing atan pawn hmang ila tihdam aiin inven a awlsam zawk aw. Tihdam aiin a ven lam kha kan ngaihtuah hmasak kha kan tih tur aw. Umm chuan hei hei hemi hi bawkbawn a ni a tan an rawn chawr thin a nih chu hei bal tur a nia maw nikinah chuan hei pawh hi a zik kha kan cut leh ang hei hi maw kan cut vek ang a chuanin zar a rawn a zik a chhip lamah hian helaiah hian kan cut chuan a zikah rawn chawrna tur a neih loh vangin rawn thanna tur a neih loh vangin ahh ih a tang ih a tang kha a zar kha an rawn nei dawn a nih chu maw tah chiah chuan a zarah khan bawkbawn tam deuh deuh kha a lo rah tawh dawn a ni aw kha kha kan hriat a pawimawh a nih chu. Ih ram hnathawk ngai lo tan leh hetiang enkawl ngai lo tan chuan hriat a har ang a keini chu Pathian zarah hei ih kan sawi tawp mai ang retheihna te hi hman tangkai thiam hi ngai a kan lo rethei thang lutuk te kha hnathawh te kan thiam phah a thingtlangah te chuan ih eng nge kan thawh loh chuan eitur a awm lo a ni chuvang chuan Ih kan tet laiin hna kan thawk thang a engkim mai kha ih engkim mai kha kan thiam phah ta a nih chu maw chuvang chuan retheihna te hi hman tangkai tur aw chungte chu kan rawn sawi tel deuh duah duh a nih chu. Tikhan i mix zo leh der tawh lo i va han tuan rang zawt zawt ve. Inkhawm zan a lo ni leh ta reng mai a, ban hma dan ngaihtuah ang aw vawiin chu nitin nitin kan thawk a, ih kan hah lutuk ve tho a nang pawh i hah ang. Hah chu chu lam hmahnia ih pizza mi khan min rawn bia ka tih kha maw phone ah khan mission veng ami chu ka tlu sual a ka spinal cord ka ti chhia a tia maw a chhia a tia ui pi mawi te i hnathawk bawrh bawrh te kha maw ka awt lut tuk che rawn ti nih chu maw a ni dawn lut tuk thawh chak si thawk thei lo hi hriat an khawngaih thlak tawp a maw kan han thawk bawrh bawrh thei te hlu deuh mai nia tiraw umm hnathawh bawrh bawrh theih te hi a hlut zia hi thawk thei lo hian an hre dawn chiang lutuk a maw. Hnah kan han thawk bawrh bawrh te hi Pathian malsawmna a nia Pathian hnenah hian lawmthu hi ka sawi mawlh mawlh zel a. Tihian hei lei tha siam sa chu ipah hian kan khung mawlh mawlh mai a ka lei tha siam kan lei tha siam sa hi chu maw a duhawm thlawt a ni. Tha dawn a sin khep khep mai a na. Tichuan vawiina i siam kha ip hnih tih nan maw? Va tha ve. Mahse kha zathum sawm ngam mana kan siam ang kha chuan ti ta se bag sawm daih chu niang a tiraw? Bag sawm aina tam mah maithei bag sawm bawr vel chu nih ka ring. Ka phal lo chung chung in tukin khan min dil a maw a nuam lo ve a lei ka lei a siam ang hi chu a vang ve lutuk a maw ka ka mix hi tam ve a buhsi te cocopeat te dead wood te vermicompost te balu te lei te maw khatiang ang kha ni vangin ahh ka thlai pawh hian an ngei a nih chu chu tih rual chuanin ahh lo thi te hi chu an awm lo thei lo a ni chuvang chuan a thi ah hianin ka rilru hi ka pe ngai lo a umm hman kumah phei chuan ponsetia kha ka bei a nih chu an thi deuh vek mai a sang thumah khanin zanga vel chu ka thar mai thei e zanga chauh chu ni lo deuh mai thei hmun hmun thum a then hmun hnih chu ka chan a mahse ka bei leh tang tang a ti hian Pathian zarah maw khami lei hlui te kha ka la hmang a nih chu rei tawh kum nga liam ta mi maw mahse an tha lutuk a khang te kha ka rawn sawi tel duh a nih chu aw bawkbawn kan report zo leh ta a a zik kan tan leh ang hei tiang hi tan char char ila maw. He khai a rawn tha sawt sawt mai ang sir a a a atang a rawn chawr ang a maw tichuan bawkbawn hei hi rah bial chi egg plant chi nih vangin umm ih hawi ka hat ka kun ka kun ka kun a kawng a na tlat umm. Hei hi tian kan han cut vek ang a maw. Tui kan pe sut sut ang a. Vawiin inrinni kan hna chu kan zo ta a. Engtin nge Pi Mawite bawkbawn hi tih bik le in ti leh dawn a hei. Ka tih dan zawng zawng ka entir chauh a, tun atanga kar hnih hnu velah tui kan pekna lei a belh deuh hunah maw ah en kan cho phut leng a NPK kan pe leh ang aw tichuan a rawn bawkbawn tha deuh kan nei mai dawn ni. Umm hei a zik ka paih na anih chu aw ah duh tawk ang tichuan. Sam tawk te bawkbawn te kan han nei leh ta a a van tha tak em ti rawh u nikin lawkah chuan kan va han nei tha dawn rah bial pum pum kha kan nei dawn a ni aw. African daisy zung kaih vek a ni a hei report leh lawk ang aw a pawimawh tlat kha kha takin a tray te khan lo la thla daih la kan lo report ang e hnuaiah hian umm tunah hian African daisy ka report leh dawn a ni vawiin hna chu kan zo ka tia ka la zo lo nasa lutuk a hei a zung an tam lutuk a maw hei hi African daisy ho kha ania hei hi report leh lawk a ngai a umm umm. Report leh zuai zuai a ngai dawn ta a ni. An report lawk ang e aw. Hei chu pot te zawk kan hmang ang a maw aw zung an kaih deuh vek tawh aw. Pakhat pahnih pathum pali panga hekhai hna tam lutuk mah mah a ni maw. An report zawh hunah hawi hawi hawi. Hei umm a zung hian a han report ang e aw. Tihian hei hei hi African daisy kha nia maw 3D lo zawk a nih chu an zung hi tha sawt sawt tawh sia maw hei zung hi tha tawh sia chuvang chuan report ngei ngei an ngai. Vawiin chu kan bang hmang chu ka tia mahse hna hna hian e min daih lutuk tawh a maw hei. Aw hnuai mi kha chu ngai tel lo aw a chung chhawng ami chauh aw. Hei ka battery low tlat mai ka video ka duh tawk tawh ang a min lo thlir tu te zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a ah vawiin inrinni sanghnih sawmhnih paruk June ni 13 ka tih kha a ni a vawiin kan video chu kan duh tawk ang a damlo te lo dam vawng vawng ula. An zavaiin muttui mang tha vek u aw.